lâu hi thêm chan takin vì say nó này là cần chưa le vui na chuan in nga tlil em mai typo tutorial kalau siam anga I hei hi I khoi tran tir tak tak tan hei a junior ho me ang hei khoi tran tir tak tak tan tia chuan kalau ti mo panga rei lo nan lâu hi thêm chan takin tuna kamak na zon hi kamak na zon tak hi I loko thêm chan takin bây sei ti na lai zon tak hi ti non che hian bây sei ti na tang che hian kan tran do ni bây sei nó này là cần chưa chiếc truyền ti theng hi tối tên cái tipon na chuan rei lo nan thêm chan takin bây sei ti hi tai potang ti hian hi bây sei bây sei chuan hi ti hian in da chuan Fonsimo Kulveta RG hi mangila na dewa hi ala nei lo inom chuan description a hang kata a kha in lo download mai ton ni color para kata a chuan top thleng hi tin ke extend pheyang ti khan play le lokang thêm chan takin na ti na lai tak hin kan mak lenga nó này là cần phone hi ting lo ka china lâu hi thêm chan takin na ti don check han hi kan mak le ta kan mak na so na takin ta takin na base na atita a na ti kha n a capital in speaking capital hi ni se na big nen ti don che hian kan mak le ang tin ka duplicate ta ti ka kat me au sama ne na ti kha kan zom meng n a ne na ne na kan the tri thêm chan takin nó này là cần kan thêm chan takin nó này là cần kan clear ti kha zamang na ne na kan clear kan clear THLER clear lâu hi thêm chan takin nó này là cần chưa three na ti don check hin kan mak lenga ti khan asak don te khan mak kep ke wilamo kan mak zawa ta hian thin kan ti leng chuan a step kal dan thung kan lo khoi tang thiang kan type zo to a khami lai te ko chu tura hian junior tak tak tan ka ti wang in single text ka mang do lo wa mal te te ti ang kha ka ti don hri lo wangin hei hi first part anianga chuan second third tiang khan akal lo ni tuna hian akal dan phung tur base ti hi te deuh se rim ti hian te deuh hlek se chuan na ti hi lian ve le thum se hei base ti a hian en na ti hi lian deuh se an zone tur hian zone deuh hian ka zoom ni ka ti lian dewa ti hian ti vel lian hian in mu thiam ang zoom ti vel hi ni se silo chi ti hian kan danga ne na ti hi ne na ti le base ti hi an tia ve le thum chiang
Tùy về hiện tại hiện cái đảng á tại hiện cái đảng á cần clear tí đấy na tí hi sai sai nhang lệ chiang thì mình sai liền lệ chiang anh sai nhang lệ chiang á thì base alte a en na aliena ne na ti alte de a cần clear alien ya hey alien te den khan akal to ta ni chuan thin ti hi te ve le thomang cần clear ma chin a len to wangin chuan ka ti te lenga thin ti hi line ka da ve le thun ti hian a step kal dan phung ti hian a kalanga chuan transition ni chu ho teng ka siam phot ton base ti hi ta hian kan mak na zona hian tiang keyframe kan siam photang keyframe kan siam photanga ti hian ka tiang ta tang hian ron chuk chho ro se ti hian ka ti phei a tian a ron chho do ni graph kha ti ve hian graph ang copy graph anga ti hian copy nga mak na zona zel hian hei na ti ni don chuan a pia chia kan lo hian keyframe siam photanga thì hian a ti hian ani lenga ti hian in paste karfang kalanga chuan nena ti hi ta hian keyframe siam pawt zelanga ti kha tian hnuai lama tang ani la pon he hi ti zawng hian ron phei ro se ti hian paste karfanga paste anga chuan kan clear ti hi heta hian keyframe siam le pawt anga ta hian he hi hnuai lam tang ron chho ve se ti hian ta se paste karfa zelang ti hian kan clear ti hi keyframe hi top chi chia lo deuh hian a ti ve ni se kan clear thin ta tang hian on chho le ro se thin chuan ni tuna color kan thla kan color kan thla ho to hi ti hian hei kan mak na zone base sei ti mak na zone che hin thing rectangle kan eta rectangle one chuan tot lai hin thing kan extend phei nga chuan hei hi rectangle hi ka fill screen anga fill screen chuan blending opacity a khan noi bera khan mask anga chuan rectangle one hi ka duplicate layer a atang ka hman le tong bangin rectangle one le base sei ti hi kala kan thlak dawn awang in kan grouping ang kan group a chuan nena ti hi kan ti le dawn awang in kan kala kan thlak tur piang kan group zelung ti hian ka rectangle ka cut le a ti khan nena ti kha kan grouping lenga chuan thin ti hi kan group lenga tin hi kan duplicate a ti hian kan ka ti le zela chuan engok hi mi ta se chuan ai a step kal dan khan ten ka dat thla le dawn he hi han tiang tin kan thlakang khi color kan thlakang base sei ti khi i purple ni se eng ni mi ro se ti vel khen nena ti khi kan ka color thlak lenga
na hi mi hor deuh hin tam khop mia Viking ta soi kher longa azak lutuk palang kan diu ni tamin niya mo thin kan tiniang thì kan biết rồi chia trình chuan i sakar bam hi kala et lo an next karon da lo longa hi ti hian kan ma sakha ti hian kan grouping tin ka grouping a ti hian ka selika ti hian ka selika ti hian ka groupanga ti khan mai sei ti hi ka zoom ang tlema blur de om chuan etafika in lu tanga dosin blur hi hindang thiana fiang bi sei thian ki film etel photo hei bo hei lo zo hei zo hei ti khan bi sei atte ta wangin na ti ai khan atte ta wangin na ti hi kan ti te ve le thong han ti te ang ti hian kan zoom te ang kan mak na zona je hino tian lai takang ve la hin bi sei ti khaninga base ti vel hin grafang ka khain copy grafanga base graph base ti khaninga nena ti hi na ti ai khen atte ta wangin ka zoom lian ve le thong chop ka win base graph ve zero nên ti ai khen kan clear ti ka khoi ve le thong lo na kan clear ti hi ti deuh se base graph le zoom le eng lo han ma kan clear de lai ve la hin ti ai khen kan zoom lian ve le thong ti alai tak se lang a hin lo kan clear chuan ti bo na kha chu ti hian i top ha thian ta se ti hian graph top ro hei ni pot se mo next sikim chang dewin kan ron ti ton hi ge khoi te lo khoi la she lo chum ner ho tan kan he tiang ho hui a step ka tan hi thiam photu la chu ti lo chu har sa do na next le hi chu wen tiang ho te hi thiam photu a se si ve ka chu next kan ti don ne ti han in lo hlok pui te ni chuan mi lo subscribe pulam lo like pulam lo share sak bawang je bawng chuan i max le a kan in mole vekton nia mole